pasal tha lian phunga then som pahni na ziak tu sang te ren thlei bungzol walte po chuan malamron pan zelin tring mun khomual mong mun rema chuan anin chop nai der to maya mual dung zon kal zelani chuan reilo te a tring mun khuwa chuan chuang kai to don ani ti polang renga ma se valu pa shan ku nga chuan ro shan relin anol puya thom kan nei ngal ngot mai zongin mi enga mazat nungdamin an tlan chuak ti kan hre thewa enga motin a chet phet zoga kan tang thei thomai chu wang chuan lian phunga le kai le ta khan khuan bi chiang ma sa sela midang zong chuan helai hen kan lo nga kang an nin chin chang ron thlen huna chet kan la zui dan tur chu hriat mayang tin bungzol walte chu tring mun khomual mong mun rem laia chuan an chola kai le ta le lian phunga chuan valu pa shan kunga soi angin tring mun kholam chu an pan le ta ni hetia bungzol walten tring mun khuan nai viau to la hian zong si pasal tha chong vung le tin khara te kai hruai zong si walte chuan bungzol khuwa chuan nai ve viau to mai boka tluang takan kalani chuan atu chun wang lai vela bungzol khuwa chuan chuang kai man don tian hria bungzol tlangwal puan thu khai chin zong zong ten tring mun laman pan duak mai sia tun din huna chuan bungzol khuwa chu veng him tu tlangwal pon nei lo khuwa ang mai an nia zong si wal rol ten bungzol khuwa chun lu chil thei ni ngat chuan mi pui te chan chu a chaw hle don ani ti po a chiang ani tring mun kho ep tlanga chuan chuang chuakin lian phunga le kai le ta chuan tring mun kho chung chuan han bi wanga kul bangkil tin maya aral veng ding ther fer fur mai le kho chung lam zol buk le a che vela tlangwal then khat in ral ding sa an riam ta hu ma lo thu kho mek ten mu chuan lian phunga chuan leta tring mun ho chuan an khuwa kan kai don ti an lo hrelo ke mati mai turani khutiang ani chuan kulbo tlang tur point thapui kan sen fe angai dona an ti chuan kai le ta chuan kulbang kil tina khon ral vegan in da vegani mela kul chung lama mi te la khu anin ring sa ti po chianga ruam man na thata kan nei lo chuan mi le sa kan in chan treu don ni hi alo ti ve boka lian phunga chuan kul kong kalam chun thlirin mundangang thovin kul kong kalama po aral vengan in da tha aral vengan da bak te chu bel cha tu pom chuang lovin thom om nalam lama tlan thei turin zolbu kot vela chuan an om vek ti po chiang takina hmua kul malama thoman nei ni vai chuan zolbuk lama mi te chuan kul malam chun ron pan don ani ti po a chiang ani kul kong ka malama thing lian pui pathuma ding tlar te chuan en le wangin leta kul bangkhu bungzol tangwal rualin shui mangin pot taila kan po thlu zo mai ringem an tia kai le ta chuan a zo te chu kan zo te re nga tlangwal he tiang za tin kan pot ani chuan kan pot thlumayang ma se tuin nge a po na tur chuan thlunga nga a lo ti chuan lian phunga chuan chu zong ti da no mayang kulai kan chol na huna khan shui pui ka hmuwa khang kha kan mang tang kai theyang in buat sai na hun kan ma mo deuh don ani ti te ikir le wa teng khai ti na changa kai le ta po chuan eng ma soi to big lovin an thian te lo nga na lam pan chuan an let le ta bungzol tlangwal ten an lo nga na hun an thlen chuan valu pa shan ku nga chuan chin cha lo zo tin kai le ta chuan kan hual chunga tanga tlan chuak ta te khan khuan lu to nge ni mela anin ral ring khop mai kul bang khoi laia po ral veng anin da paltlang tur chuan aruam man na thatak kan nei ngayang hei phunga hian ruam man na enga mo chu neya an ti chuan ran ku nga chuan phunga lam chuan hoi ngala ani chuan helai shui pui a thayang to ka sei chatila somvel kan mamawang thing tuai sanghara thangul tiat vel sombor vel sa tila chumi mang chuan kul khi kan paltlang thei mayang tin thudang an zo thui man po ni lo chuan shui chat tur chuan akal ngala bungzol tangwal te po chuan lian phunga tiang chuan ti ve ngalin shui pui thinga zam kai chu sei takin an chata
som chuang zet an cha nu chuan midangin an lo sa thing tuai ngil tha chu hrui pui mor le lama chuan nget takin an thlunga chutian du to kan in pe fel nu chuan hrui chu fel takin an kual lea chu mi pakhat zelin a moran tron be thing tuairin chan chuan an puwa tring hun lampan chuan an chuak le ta lian phunga le kai le tan khuan chuan masak khan tring hun ho chu kulpon lama tu ma vak chuak om lovin kul kong khar chun khara a chung laman om vek ti chun fin fia towa chu wang chuan ven thone mem po nei lovin nitlak fel ma chuan tring hun dai lung do an chuang kaya pasal tha shan ku nga chuan phunga khan ruam man nan siam chela eng tinga che lak tur nge le an ti chuan lian phunga chuan lungdo mual ve thian tlangwal som chuang kal sela kul hnung lama tangin kul so lo kap sela aba zongin kul malam kan panang zanri ere lai velin kul hnung lama kalten silain met puakanga chumi nu chuan kul malam mi te kan cheve thung don ani tin man dewa valu pa shan kungaral rel alo hriat tongin arua man na chu an siama chutiang chuan chein kot chua lungdo mual hel kuala tring mun khokul nai phei turin tlangwal som chuang zet chun liama chuti lai chuan lian phunga te ho chuan lungdo hnuai lama korte chu zo thlala in tring mun khokul kongka vain lan masak ngot mai chu than ti lova korten zo thlak phot hnuwa ralveng ten an hmulo na turin kul chu hnai chilan tumani korte chu engemaw chen an chuk zoa tring mun kul kongka mual dunga chuan anin zui cholea kul kongka mu thei ta ti chuan tle matol hnain ta chuan kho thim ngak turin thun mun an rem ta khuwa chu tlai tialin ni po kola liama thimin tring mun dai le che vel choron tu me kani ram hnuai lama phei chuan ain mu hlei thei to meu lova lian phunga chuan bungzol tlangwal zinga thatho tor konga achak zual nia hriat chu thlang chuakin chungmi te chu hruipui kual le thing tuai chu ken tira chunga thlan chua ama nenami som te chuan tring mun khokul chuan pantani kul malama thing lian pui ding chuan tin zona chulam pan chuan tol hretin zanria bar hun velani to boka tring mun kha chung lampo are thup mai kul malam kongkom na zon an thleng phei don ti chuan ralveng te chu zanria bar kham to tenen anin thlang ve vel meka chulai hun rem chang chu chuan lian phunga teu chuan kul malama thingkung phen chuan bela an hnung lama chuan bungzol tlangwal te poron tol phei ve zelin lian phunga te chuan du to ka tran hunan siam rem hnu chuan an hrui kual chu thom chua hau lo chuan an phelta chutia che chua mai in peyan om hnu chuan tring mun kul hnung lama tang chuan silai ron puak ta chulam ngai vena ral ven bu kami te point bengan chit thap lai chuan lian phunga chuan tirule in thing tuai kha kul chung lama ken kho lu ro an tia chumi rual chuan bungzol tlangwal som rual te chuan kul chung lam hoin an thing tuai ken chuan kho ta kul bang chu kho khumin kul chung lama an thing tuai kho lu chuari dot mai chumi hnu chuan an hrui thlun chuan an pot marzot maya a mor lama thing tuen tron ve tlata wangin kul bangin tungkara chuan an thing tuai chu ain kham zong in atang ta chutia kul kongka malama thil chen mu ta ka chuan ralven buka tang chuan silai ron puang hal dura ma se thing phena tan mun rem tlat an ni wangin an silai mu chuan thing hong khok lok khopin ron fu ti mai lo chu eng poi dang ma khoi lem lo ralven buk lama silai puak eng zuai chu nung lama ron zui tu bungzol wal te ta na ralven buka ding mek te om na hril tu thatak mai nia silai puana zon vela chuan an ngen mu chuan an thlo phei ve ta le then khat chuan an tuman thel lo ti chiang takin ralven buka tanga tla hlom nol ponoma en lian phunga chuan khaile bungzol wal teu rang takin hruin pot teu le an tia an ni choron tlanin hrui ke zung pui tiat el ol le a hmora thing tuai nget takan tron sa mang chuan
kulbanga tanan man thing tuai le ropui changkhong thazet mai awang tan zonga an thing tuai na ba tlat chu nanan pot ta le sui som zet maya tlangwalina thapui thonan po ta ka chuan tring mun kul chung nging luai mai valupa shan kungan aring fiak thak maya tuna thato pino an ti le chuan bungzol walten thapuyanan tho le chu kulbang le abana tanan man thing te chuan a dol talawa kulbang churi tuarin ponlam hoi chuan kul malam kong kabula tanga lam thum vel zet tur chu a ban nen lam chuan a tluta khaile tlan lu tang le tia valupa shan kungan aw le ta ka chuan bungzol walte chu chempui hum chungin tring hun kul chung lama chuan an tlan lu ta kul hnung lama silai ri masa khan zolbuk tual vela thom ngai chang tring hun walte chu chulama chuan a lo ko khom to sia bungzol walte chu khachunga tlan lut puatin nu naw mang ang aw tuar thomina zuya chung rol te chuan kul hnung lam panatlan khom mek tring hun khalwa lum tu tlangwal te chu a ko dinga an hnung lama bungzol walte ron tlan lu tani tian muin silai puang ngal dur mai bungzol tlangwal pathum ngot mai chu an tlungala ma se chu chuan an chet chu ati tim chualo malam pan chuan an dok puata tring mun tual zola ngai mai chuan anin pom chil ta ni keima lian phunga bungzol wal kalau thlenge tin lian phunga chu malama chuan an zuang pheya chuti pa chuan ama nai ber tu chu an chip thlak ngeka chu pa po chu op oropin a chem chu thlau ngala an le tum thla rual chuan chu pa chem thlau chu charin a ku dinglam le velam chuan chem hum ta tring hun wal te bit nalama chuan an zuang lu ta le a ku dinglam le velam a chem hum chuan vai popin a chem siam chuan tu tuema chu fu ni ti hriat takhian a ri no chok mai tring hun tlangwal tang khom te chu an tol hak to maya lian phunga chuan bo zui zelin tring hun le an thural pui khotlangwal te chuan an ngam lo an tongani ti hriat takhian an ruang nun na nei to lo ti hriat tak chu an thal pheng phung to maya dinglam zong atlan kualin chumi pa chuan amazona ama sa tum tu chemron lek mek chu a bek bora chuan an sa ta chuti rual chuan akut veilamin aron chunon le ngala chu pa ngonga tak mai chuan ron sa tin a thi chiang khopang le a tlu zoi nok maya lallian thangan du to ka an khumawanga thinrim tlom la boxi buang chunga chu lian phunga ma chuan aron zuang chuaka lian phunga ka nia ti ming chal kha tunga ni don tlang pasal tha buang chunga ka ni ngaye ingamani chon ka ma hen ron ding ro thinrim se chil nak chuan aron tia a thinrim khol khom lei buak tu ma ron che ni boka a riam lek porang phat khop mai ma se a ma ding chu pasal tha sang ko e fapa lian phunga ni miau maya chutia tuan thana zong in tong pong boa sa thlu ngot chi ni bik si lo a kut veilama a chem ken chuan buang chunga chemron vai chua chulo vai lew zoka chema vai lew sakawanga buang chunga nak puar pap mai remzet mai ron in doa chuan a chem phekin thei top tak meu chuan an hema a ri pop mai a sa point sa du se a sa thei renga tring mun ko pasal tha ten an khon ron lu chila nu mana an kholu chua turin tlangwal tam tak nen anon thok lea chuti tak mai tring mun pasal tha ten an zuam mai chu han chung tlak deuh hlek chuan du veni chu wanga a chem siam lam mang lawa han hem po kha nia ma se chem phe ka du tok te meu maya a hem chu ana bokaniang buang chunga churum hokin a o porop mai lian phunga chon tol let sanin buang chunga ron tho hun chu nga ka ani chu tho khar sa ti dawa wangin lei chu lui chung hian ron dinga lian phunga lam churan hoin a mela chuan a thin rim hle ti po chiang mai ana ka lian phunga hem na wanga tong sin de uru chung chuan naw cha hai thi puaro ti pa chuna ron tlan le ngala
mà se anak na chuan atu na ti fum ve deuh pawh ni ma na chutia buang chunga lo hnai phei le chu lian phunga chuan pan hnai vatin buang chunga chem vai turin siam rem lai tak chuan akut veilama mi chem pui zawk chuan vai le chu buang chunga chuan lo hmuin an thu niam ve tak na lian phunga kut ding lam a chem pui hum chuan aron zui le ngal zat mai si ami chun mengzau kok ma se atak sa chu chem pum pel turin a cheman to lova lian phunga chem ron phe voi chuan akun niam lai ngonga tak chuan aron sa rino ta chak mai alu chu tla sang halin a ngonga tanga thi sen ron chik thot chung chuan a tluta a keleng ai nu chuan azal der maya lian phunga ron hoi chua le lai chuan an mel ma te chu kut khumin an lo ding thup to maya mi za thum rual poinan ngam lo bung zol wal te la ka chuan tring mun le an thurual pui khotlang wal te chu an trangam to ngang lo ni turani mi som li vel don chu him damin lo ma se bung zol wal te hu hang chun ngam yau si lova an riam the thak mai lo chu ti turom ta lo ni chu ti lai chuan an sir ding lam kot zola tang chuan kai le ta chuan ke ni zong a top thleng rakin ole mi pati to na lai leng som dup khopakan in sa ma chuan in kian san ngot kharem lo nia laron ti leng mai sia chulai kot zola chuan sial mun pasal tha mang lian anen chuan anin ve theu mai bung zol wal te po chuan kai le ta le mang lian in ma chon lam chuan thira san kunga chuan leta heikan en thup to chenia han ching felvat aro khai tin kai le ta chu ring to hle ti po chianga chutia achung nung zok tur sang shima bung zol wal uparon au chuan mang lian tha chu tin na hle mai nawa I thidon khopani tin kai le ta churan bo ngal ruaka angong zon vela chuan a chem pui choron vai puatin kai le ta chu rang takin alo in siam rema mang lian a chem dang tur chuan a chem chun vai ve popin an chem pui le chem pui join khak ri chor mai chuti rol deuh tho chuan kai le ta chuan mang lian a ron pen phein a ke pha hlai zet mai aron mathe chunga tak mai chuan an tum chor maya lei chara chana kai le tan du tok tak maya a ken tum chilta ka chuan pasal tha tia chal kum khuwa thin mang lian a po na ti ve hle ni turani ke khai vo chung chuna tol le ta kai le ta chun nui hakin kha ni mai don sin bung zol wal te ke pha hi chu nang niang ru no deuh tan chuan tor tham takani an tia akum lama po naw zo fe turina chutiang el sen zet maya an tong khum le ta ka chuan mang lian a chuan thin ur ting maya chak takaron tlan phei puatin chuti pa chuan kai le ta po amalam hoi zong chuan a tlan ve a mang lian a sa tum niom tak chuan a cheman lek zuawin sa talo chuan mang lian a ron sa phang ma deuh chuan an ding chata asir lama chuan an tlan koi zokin kai le tan sa tum niom taka a chemalek uai tak sia chuan mang lian a thin rim tong khong to chuan kai le ta chem tak mai lo sa let ngek tumin a chem chu thei to pina vai chuaka ma se kai le tala chuan a chem chu vai tlang lovin a tlan koi dai mai si chuan mang lian a che chu ti khol zo ta ni tlan chunga a thanei to pa vai ani boxia a thapek chu aveng zo le si lo a chem vai kual na lam hoi zong chuan a in hermop maya a ke che chuan a zero box si lo nen a rem lo zet chuan a tluta kai le ta chun nui then thuin mi fiam thu du ani na churon langa chem sen leng vel kara po a in sum zo lo ani e khai tlangwal anaem an ti le chuan bung zol wal te chun nui hlua to mai valu pa shan kunga minui mo tak mai le azat fu te tum lo chuan anui mel mu tur wang tak po a in sum zo lo a lo nui dir ve tlet maya mang lian a ron tho chua le chu thin rim lua ta wangin a meng ar wei to mai a mel te chu duk deuh tluk hian a riata
eng ma soi to lo thin rim lua ta wanga in seru treu chungin kai le ta churan bo le ta a chem chu dinglam le veilama chon ron vai ton zokin kai le ta sa fu ngei tum chuan ron nora ani tan po nung tol mai ri chu ngai ni chutia kai le tan tol chuan ti phur zuala mang liana chon bo chil mia in a chem chu dinglama tang chuan an vai le popa kai le tan a chema bum rual chi chuan veilama tangin an vai let lea ma se chu kum kho chor lo pha na mang ta thungani vei zonga chema vai rual chi chuan kai le ta chu a dinglama tlem malam hoi zong hret chuan an zuanga chuti pa chuan mang liana ngong cha tup maya chuan a tu khum lama tangin an sa chor mai zong mang liana lu chu a chel khong tu ber a tu khum thlung le ru aron chok ta mar mai sia a lu la chel ding ve der tu a ngong vun la chuan chel ding zo tak hek lo malam zong chuan a but thata ngoi maya ma se a tha top tak mewa a chemron vai kha a tha pe ka lak lo to em wangin aron vai tlang ve tho kha nia a ngonga tak kai le tana sa wang khan a tha chu zuk deuh ma se kai le tanak choron sat ve man tlat mai a thi du to vel hian a vun pui chu chat that maya chu chuan kai le ta thin chu tirim ta niange he thi sentiminan chua ve khanglan chu le tin mang li na tlu to nu chu a ngonga chuan an sat non le a lu chu tla sang nol mai ni khatia kai le ta tein ma chon mek lam ngai vena bung zol valten hoi thup lai khan an kutain peto an mel ma te chu an ngai sak zui vak lo khania chuti chung po chuan tlan chua tum le chu hun rem chang chua hriam chu ngam ponom lo chelo chang lo chuan an kut khumin an ding ngoi thuap ringot maya an hriam chuan chu vai se zong le turom mi lowasa mang phiar mai chun du don sia ma se mi tlom to na ku than thla zui la chu a rem treu bok si lo chung an kutain pe te chom dua chung chuan ring hun lalmua lam chun pana lalmua lan chuan kai hnu chuan valu pa san ku nga chuan ring hun lalpa khai lo chu don nge kan ron nuk chu don che ring leng long chuan an tia ring hun lal lian thanga le au pa te chu in chung laman tombo reng ngam lo aniange lalu ka chuan mai uang lo zet hian anon chuak ta valu pa san ku nga chu lalu ka chuang ka in idu than na le I thutlu nain I khuwa le tuyang hong dan hi muem I kho pasal tha ten tlangwal ho kho chu kanom lo lai chuin bung zolal in an lu chua lal le upa te vau betin bung zol pasal tha te chem sen nen in ma chonan chawa ma se atlom zo kan tang le ta sia chu nang hian ale lingin thui lo vei vir puya bung zolal in thu pha choi ro se I lo ti zoma le ngala kan lalin thu min pe kangin I se huanga mi sial som kan kai huang chu in thu pa choi nan kan pom sakang cheu ti chuan I khotlang wal kan kutain pe te hi nung damin kan chuang kan kutatlu te luai ro chu bung zol khuwa kan kai pui don ani nu naw laka kut kan tho don lova I khuwa po kan ha lovang ta chuan enge soidui nei ngai no beilo zet chuan an tia lalian thanga chuan an ngam lo chala chilan nomani ti cha chiang hle ni turani engma soilo valu pa san ku chuan chutia lalian thanga ngoi reng chu lo ngai thei hau lo maya a khabea chuan an dom dak orin nial kal nai nem ka ti chu an ti non le saka lalian thanga chuan okin niam rui le tlom de du khian a soisel na le nial kal na reng ka nei love a lo tia valu pa san ku chuan chu in lo sia mo bung zol wal teu ring mun lal hian min nial kal na nei lo ni chu a se huanga zuglu tola in du kha somvel zu kai chong mai teu midangin kan kutatlu telu khalo la ula eng kimin ti fel nuwa ring mun khuwa hi kan chua san ngalang an ti chuan bung zol wal then khat te chu lalian thanga se huang lama chuan an lu ta serwal zinga alian tha le
na pui le pa in kop kim deuh chuan an thlang ta ngau ngawa an lalpa sai thang puya chang nge chuan sial som chia chu lian thanga se huang atang chuan an kai chuaka milu ten lak fel nu chuan an thian te tring mun ho silai mu tong fuat luta te lu po uluk le za takin anip te a chuan aka chumi nu chuan azana zanin tring mun chuan chua san ta ni tuma salaman lo le mi puinu naw kun mor potok ei lova khuan chua san le thei chu tring mun mi puinu naw te chuan makan tia lalin chunga thi le dar le silai thil hu dang engma pon la chuang silo an kutain pe te la ka po engma kudan tho zui du lo te kha bung zol wal te chuan ngai sang let ling zo ka an melma an tu le fa an kotlang wal tam tak thi na thlen tu ma ni se a chak zog le ne na chang tu zog ani chunga an diriam zong le thisen chua cha ka tui halang shima rong takan che du mi lo mai chu an chan chia zia le an kutom sa an du du kut thakan hnoi mai thei din muna ding to tring hun mi pui te tan chuan alom om ve bok matin ni bung zol wal te chuan lallian thanga sial som zet kai chung chuan bung zol kholam panin mei charane nan liama hetianga walu pa shan kungan tring hun khwa chua san ngal chu ga du na chan hi engdang wang mani lo bung zol wal te tlang wal su le walu pathu kal zonga che thin tu ma om lo ma se an mel ma te ne na tual khata zanan ri ho chuan a ku jazwal then khatin sum theilo te anom palanga anin veng seng lo mayang ti po hlau dewani chu wang chuan bung zol wal te chu in thiar filim pui mai kha du zo ka tring mun khuwa chu zan khat poria chil lovin an chua santanal nalani hei hian walupa shan kungaril rungil ziale an mel makhua po ni se an hne to nuat diriam zuya lal thot na ta na man zui le a lawa luak chu ka nun ron nalan tir zui du mi lawani zia po alang chiang khom mai hei hi lusai tlang wal dik tak ril rutluang pa ngai le pasal thami zedik tak po nia min katlo me anti to chuan ka thei takemotia kutin thla zui le ara pachan lai chua midang chungain lulin chiam mai te hi amal som lo anti thina pasal tha shan kungan bung zol wal te kai hruai dan hian a zirve boka khuanu mal som nan dong zui ta ni e po ti ma se an ni lo vetian nial ngam chua har viawang mi za thum chuang zet mai kha bung zol tang wal mi za ve lek kha no dang betin fin rol chua lo phaise chu vomtla khama khanan hu bar turania tuna zong lalthang chunga thla te tan po bung zol khola ka erlet le tur chuan khuarei an nga ngai don ta ni bung zol wal te chuan ting mun khomual chu zo le tin mual bul thun mun zol an kallaman cholna hmuna khan zan riak turin anin buat sai le ta nenan chana wanga phei khai zangwa le an lal duang nge ya lal lian thanga sial som zet mai an kai ho thei wangin ril ru zang khai tak chuan an pe na atu khualo war chuan bung zol wal te chu phei khai zang taka thole sangin jingli chua ma chuan kholam hoinan chuang le ta sial som zet mai choma kalan ni boka kallamang chuan an son chaklo dewani ti chiang reng mai chu tiang zelan kal chuan bung zol lung do chuang kai tur chuan ni dang an lama mo don ani zong si pasal tha chong vunga le tin khara hruai zong si tlangwal te chu bung zol kholam pan chuan kal zelin ni kola liam meu chuan bung zol khuwa chuan chuang kai man don ti chianga chuti rualin bung zol wal tela ni nulama bung zol chuan chuang kai chau don sia veng tu le hum him tu po nei mu mal lo bung zol khuwa le mi pui te chu eng tin tak omang mo ni kola liam don ruai ti chuan bung zol wal te point chol zayan rela mani khuwa hlotlin na changa chuang kai turan ni boka an man mo khu chu lem lo po hi an de mom lo heti lai hian bung zol kholama chuan lal sai thang puya thurel angin zan lama kul kongka chu tha takin an khara rol thar ve don uai to te chu
ral ven buk lam lua lum tua tan an mang hloma mi panau pang lei kang deuh te po ral ven buk lama chuang kain mani ko hum him tur chuan than tho ve thei to anin ngaya an phur let ling phian hlom mai lal sai thang pui hian do la layan ni a hria ta wangin thil kal sual pal engemom thei ti chongai dan ania tlangwal hovin khuan chua san diak ta ka po chuan in tha da zui mai lovin an theiangin aral veng te chuan loin da vea chu mi puinu nau te nun hum him tu ni don tiero chuan shelok big lo leng not ara khuan meu chuan bung zol khua chu lua tu om lawang mai chuan a re thuap mai leng iru na chuang kai thom chua thin tlangwal ho kho chu ma om mu malanom si lova kom lim tur nei ta lo chu nula ho po an vok cha chum te min ta ka chuan mut mun tua zui lo thei lova in then khatle ma meng rei fal deuh te na tang chuan mei al eng mu turom zau ti lo chu kho chung lam chu re hian re tloka ral ven bu lama mi panau pang te po nau pang an ni zialangin an muthulo lop mai chuti lai chuan bungzol kul kong ka malam nim zinga tang chuan thomaron oma nim ton ri ti hriat tak mai ri san sanawang chuan ral ven bu kom te zinga mi kum top lama zolbu kai ve mai to tur khu ma chu thom chuan ati hara tho chu lem lo chuan ral ven bu bangan siam kong chen vela chon dak chuakin thom om nalam chuan enji wanga chuti lai chuan kul malama hnim le hnimin kara mihring ruang am ni om tak kal tlang vuai pom hmua no pang rilru la puta chuan kha tungai ni an tingot peka chuti rual chuan silai ron puak thotin khu madak chu lai chala tak mai chuan silai mu chuan aron fuwa ral ven buga chuan atlulu drok mai silai puak thom le khu matlu thom chuan ral ven bu kom ve dang te chu ti hara ralan lo ka le tia au chulin bung zol mi panau pang pali te chuan thoman chua rei lo khop mai silai ron pu zui dota bung zol ral ven buka chuan mi panau pang ral kai rul ni ve don uai to panga te ruang chuan tlu khom nul mai ni khatia au thomaran chuarwal khan zong si wal tengen mu chuan ral ven buk chuan ron tin zon ngal chat mai sia chuan bung zol rol tharate nun na chuan lak saktani khodai maya silai pu ta ka chuan bung zol mi puinu naute mutui lai chuan tho suo maya ral ti au thom kha an threbok sia lalmu lampanin mi puinu nau chu tho phan pon nei ei lo hian an tlan khoma lalmu ron thleng ma sa piang te chu lal sai thang puya chuan kul hnung lam chuaruk na an siam atanga tlan chuaka tui khurmuala sumbul zolam pan turin lo tia heti lai hian zong si tlangwal te chuan bung zol kul chun la bo chil ngam mai big lo kul chung lam thom chungai changin bung zol khodai hnim zinga chuan an thungoi thap mai bung zol tlangwal zong ting mun kholama an chuak vekani ti hria se chu kul hi an bo chilin an sutlang dai tong nu nau tan po in sa seng na hunom lo khopin anon lu chil man turania ma se bung zol ko chung lam nu nau ri nuai bak thom dang hria turom lo chuan zong si tlangwal te chuan ti tim zoka bung zol tlangwal te chuan arua man na fel tak nein thoman chua du lawani chuan ring zeta ma se thom om lawan re zui tak renga wang chuan bung zol kul kong kalam pan chuan an tol hnaya ti boy tu le lo ti khotlai tu pakhan mom lovin bung zol kul chu an bo tlang thei ta ni kho chung re rui maya chon lutin mi puinu nawin khuan chua san vek to wang chuan mi ring che vel le thom tak ngial po hriat turom lo bung zol khodung chuan an suar tluana lalmual thleng mai chuan in zuin bung zol lalmual an chuan kai hnu chuan mi ring hmel an hu ve ta lal sai thang pui le au pa te chu lu ka lo ding thapin lal sai thang pui chuan langsar zet mai hian mai chera kenga an koron lu chil tu te chu tu tengen ni hriat tum niom tak hian lal mual ron tlan lut mek an mel pola mu ngai lo khwal wal te chu an chuk bia
zong si tlangwal te point lal le upa te chu an hoi herlen lan ta na tangot point an hai bik lova siam keng lova lal lu ka lo ding tlar tham te la ka chuan an siam an lek bik lo lal mual ron chuang kai masa zong si pasal tha chong vunga chu lu ka chuan ron lon ngal deuh thua ka lal sai thang puya choron bitum chatin a chem chu a ngonga chuan an chuk tua khoya nge I khomi pui te le tlangwal te inom an tia lal sai thang puya la chuan a zengai la pureng ti hai ruwa lo hian e heu inon hmuna ngei om zet chuan a lo tia chu tong kama chak chua zo chia ti chuan zong si pasal tha chong vunga kut chu a phe zoka lal sai thang puya nar ko na tak mai chuan an chum chor mai zong sai thang puya nar chu thi zoya chong vunga chuan khoya nge tlangwal ho chunom an ti non le ngata sai thang puya chuan o I muang hi ni mai anom lo om se chuan nang ni mai hian bung zol khuwa hi inon lu lo to pang a lo ti le sia amit menga zong si pasal tha hu hang chuan ati zam chin ei lo ti la chianga chong vunga chuan I khomi pui ta ko khom wat ro an ti le chuan sai thang puya chuan muang ban char hian wala ka benga chet lawania mi pui te po ko chu nganom lo silai po rin riat khan an tlan dar vek toni alo ti ol sam le ta pasal tha chong vunga chuan thin rim tak zet toni lal sai thang puya chuan chip sama thamin an kuai dak ora a chem pui chuan na zet main a shoka chuan an nor chila khoya monom I soidon nge don lo ani lo chuan I shok hrui ka zai chum don ania an ti le chuan upa ho point zong si pasal tha chuan a zai tak tak du mai donin an ria an lo ip choi mai ma se lal sai thang puya chuan tlangwal I du phot chuan zai ro he kholal hi kania lal chuan ami te him na turangai tu turani kami pui ten him theina turani phot chuan kaka ka chip mayang zam chete lo chuan an tilea khokhat lal em laga riaman lek chu chong vunga po chuan a hre ve deuh ni turani he pai lo phuar hlom phot mai teu au pa te poi lo phuarula ti pa chuan lal sai thang puya chu luka tang chuan an nam thalo pa kumu palam to in zo to lo ti taka lal sai thang puya chu lal muala tla thum dot mai atak sari nain veng zo lovin a mai chuan le nora a mui le nara tang te chuan thi sena chuo zoya zong si wal te chuan lal sai thang puya chu hnung khir ngalin upa ho po tu ma zualo chuan an ting mit ta veka chumi nu chuan lal chong linga chang nge in bung zo lal in chuan lu chua lal ina thil lu om zong thi le dar ba ka silai le feinen lam chuan an la an lal pa chang thabain ki man ti nu chuan lal sai thang puya le au pa te chu lal in chuwa khung khomin atu lama zong si kholam pan pui tur chuan khuwa chuan an ria chil don ani khochak kola ni chuak turin kola chun en rai lai chuan bung zo le ting mun khoin kar thang mek bung zol tlangwal te po an thau sanga zan lama fu nok sa diam to chafu nakin bung zol kholam pan chuan an chuaka kai le ta chuan kan holam hi kan kalso lo riau kan riat chule an tia nia kalso lo ve deuh boke sial kan chom tel ba ka holam hi zong mani khuwa thleng tur kan nia kan lo in thla dul deuh te pawni ma na lian phunga chuan lo tin ama sa berakal valu pa hran kunga chuan kei ni zan kamanga fu lo riau maya ngai lam te po thalo deuh lom le a lo ti ve dai thunga kai le ta chuan aeng mangnge moin man chu le tialo zo tin valu pa hran kunga chuan mumang te chu kan nei fowa ma se mang tam zo khi chu kan harwal ten kan thei ngil le ngal maya ma se ni zan kamange ro kha chu chiang takin kala ria karil ruwa hian om rau mai ni upa in kel chal mangman an ti te ani mayang ti po ka hlau hlel love kamumanga chuan kan khuwa kan lo thleng towa
engemaw thil lom tur nei ni awm tak hian mipui chu kan lo in buat sai mupa kan se hon zinga mi a lian ber hi ruai thena ta na tal turin tlangwal ho chuan an lo chaya chuti lai chuan mulian zet mai hi ron thlokin kan sial chai lai chu ron tham kang nola a thlo bo pui ta dai maya angai na shelo chuan kan hoi mai ni mua chuan kan kho chung zona sial chu thlo kwal puin vana tang chuan engemaw hi ron tlap phuka kan an en chian chuan kan lal leu pa te lubung hlir mai lo nia kan lal pa lubung chhara tumaka kun lai chuan kan lal lubung choron tong chuaka shana ati man chawa thoma sa te thom khan min ti hara chu chuan ka ngai hi ti thalo deuh tlatani tin amang chuan soya midang inan chan ma chuan ama vek chuan mumang ngangania ngai thatlo puya han phili chiam na ture ro chuam lawania ma seril ru chu kam deuh zongani anti le rama mang mai ma ni se ama valu pa ran kunga soyang takin amangan soita ka chuan lian phunga le kai le ta po an ril ru nuam lo viau mai ma se tlangwal chu tiang zat mumang mai wanga an nun phungan ti khailak chiam mai chu azia lawan ti dau sia engma chuan soizui ta lem lawani bung zol ran vul lai ngei mai talin zong si ho chuan tu thuan puar takin an bara bung zol tlangwal te thom thangwa engma hriat turom si lo om te reng po ni se an la leu pa te zong ting mitin an kuta an kol towa chuwang chuan an tan hlau thon tur om lem lawani an la leu pa te nen em chuan bung zol wal te chuan an pom chil ngam don lo ti an chiang sia an la leu pa te phena om chungin bung zol ho chuan nor let thei dona chuwang chuan zong si wal te tan hian hlau thon tur te vak om lo zalen le ral muang takin lal muala chuan bung zol ho ran ngei mai talin arwayan thea tu thuan te nei kham chuan zong si kholam panin an chuak ta zong si lal chong linga du thu sa mang ngein lal sai thang puya po au pa te zong nen zong si kholam pan chuan an chom ta bung zol mi pui sumbul zolom te po andin huna hreom khop mai zan lama engma chu man lawa chuak an nia ei tur chu soilo sin lai nen chawa chuak an ni boxia tu thuanei hun alo ni meu chuan nau pang ho ril tram chuan trap tran ta tui khur lui kam maya om ni lo phei se chu a buai thla khopang tui sik in tur tal an neya chu chuan an din mun chu ati ziom zoka ma se re dai don lo ti chu nau pang chin chang engma hre thiam ve lo ten an rila tram thun soi nak ta ka chuan a chiang sa reng mai sia puitling lam te ril ru chu buai tan ta ni lo tlang sang zelin ni van lai zol don hnai to ti thleng mai po chuan an ma ni ron ko tuemo ron ngai sak tu mel reng ron lang ta si lo chuta zong mang an na chuan an nor na ta boka bung zol pau palam to na thoka po chung ten an phu to lem lo putai bola chuan khoi nge hetia tu le fa te ril tram thira chin chang po hrelowa thut reng ringot mai zong kho chung lam chu chin kan bi chiang nge enge thilom dan tal kan hriat angai tina thota kumu palam to vunzur ran to le tha hrui nga vak to lo ma ni se tu le fa te bung zol mi pui nu nau te ta na ain pek nai ro chu tlangwal wang la in pek na tluk zetin aro puyani bung zol kholam pan chuan akal kul chhota khau khawa engemaw chena thang wang nu chuan tui khur zola tangin arol top chuan ron awa ron chu chho le kho chunga tu manom to lo ati ta ka chuan nu nau te po kholam chun ron pan ve ngala kho chunga chuan tri deuh da khian lutin tu manom lo tian hriat chuan ma nin lam theu chu man mo takin an pana an rila tram tlang to boka ei tur lam ringot mai chu an ngai tu ani lal nu le fa te lal in chuang kai tho mero bung zol mi pui te ta na hriat nuam zong ani ta hau lo mai rol chua meu hian lal nu chu trap roya
ni tin zan tina anin lua lum tu lal le upa te mel reng mu tu rom ta si lo an thom thang va tak ngial po sia tu rom lova chu chuan mei cheom nem ril ruwa chuan ngai tu na a thalam hoina putir thei si lo a cheber thleng turan ngai tuin lalnu cha trap roi to mai lalin nai vai mi upa ho nu pui fanau te po lalnu din munang tho chun nia an pasal te mel mu turom ta lova chuan lal ina trap thoma wangin bung zolal in chun pan khoma alo ruak khuai mai si lalnu lo trap mek le afa te ti ngai na shelo zet mai lo ding ten an mu chuan soi tu reng an shelo khuala chu tlai zela bung zol tlang wal te le pasal tha te la ron lan ti aum si lo mi puinu nau te ril ru chu a thlaphang lo thei to lo ani ni kola liama khuwa thima lal le upa te lai kha chuan tlang walo lo ma se an ril ru kha amuang viau maya ma se lal le upa te le zel anom lo le ta ka chuan mi pui ril ru chu a king bai tlat to maya mut tua thei ponom meu lo ani an tlang wal te chin la an la hre si lo an lal le upa te chin la tu man an hrelowa an chin cha ngai tu turin tu ma che chuak thei la anom lo chu tiang chuan zan mangralin bung zol khuan kai nuwa zan hreom ber kum khuan hril fak to tur te zinga mi chuan ita phot mai le ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom thei khop mai